Music video pakhat ka rawn react leh dawn a, tun tuma ka rawn react tur hi Manuna la thar ber Lalaisang Zual tih kha a ni a. Hei hi May ni 22 khan YouTube ah a rawn dah a, mawi khawp mai a. Manuna hi a zaithiam tih pawh sawi hi ngai lovin ka hria a, a zaithiam avanga hetia lar chho hi a ni reng a. Amah hi ka hriat theih chinah chuan tlangval fel tak ruihtheih thil laka fihlim mi a ni a. Chuvang chuan hemi ringawt pawh hi a ngai a ngaisang duh tan chuan ngaihsanna tham a ni a. A hmel te hi a pangngai em em a, amah a fel bawk si a tih hi mi sawi dan tlangpui hi a ni a. Hei nia, keini upa lam deuh tawh hi chuan tun hma lam ho hi kan nga kan ngainain kan lung te hi a ti leng a. Chuvangin thangtharina tun hma hla kan hun laia lar te leh kan hun hma deuha lar te an han sa chhuak thin hi an rawn ti lar thar leh hi lawmawm hi ka ti khawp mai a. Heng hla te hi a phuahtu te mai ni loin a satu te kan chawimawi chhoh zel na a ni tih kan hriat hi a thain ka hria. Amaherawhchu he hla tuna Manuna rawn sak hi a tunlai deuh hlek em aw ka tia, hmanlai hla lutuk chu ni loin a lang a. Ih hemi hemi music video a YouTube a comment tu pakhat in a rawn sawi dan chuan a phuahtu hi H Faka a ni a. He hla hi Pachhunga University College Boys Hostel a an awm ho laia H Faka hian a phuah niin a sawi a. Chumi a nih chuan i hla hlui lutuk chu a ni thei lo hrim hrim a. Mahse a hla thu leh a thluk vel atang hi chuan a hmanlai ruih maia lung chu a ti leng ve tho mai a ni. H Faka hi 2012 khan a thi tawh a. Mahse a phuah chhan Lalai Sangzuali hi Manuna Instagram a comment tu kan zaithiam kan ui em em si Sanga nupui Mamuani hmar sawi dan chuan he Sangzuali hi a cousin a ni a. Mamuani biak pawh ka tum thin a, ka be pawp thei tlat lo mai a. Be pawp thei la chu a phuah chhan Sangzuali chungchang pawh hi thui deuh hlek kan han sawi thei tur a ni a, a pawi khawp mai. Hmanhna'n min hrilh danin he hla hi a sa thintu chu Behliang chhip lam mi Tripura maw Zachungnunga a ni a. A hla remsak thintu hemi Zachungnunga hla remsak thintu pakhat hian he hla hi sa ve tur hian a lo ngen a ni awm a. Mahse Manuna hian a, a phuahtute phalna lo chuan ka sa ngawt ngam hleinem a ti a. An ni lam hian a phuahtute lam be tlangin phalna an dil sak ta ni awm tak a nia. Chuti chuan he music video hi a rawn siamin a rawn release ta a ni. Tin, sawiselna hi han neih hi a han nei lo hi a har ang reng a. Chuvang chuan ka nei leh hram ang a, hei tui leh mei music video pawh kha a rawn sawi sel deuh hlek a, ka duh khawp lohna kha in la a lo en chuan in hriang a, a a hmanlai deuh anga lantir tum hemi film hmanlai deuh a tial rek ruk a kara phe neuh neuh lo awm te khatiang anga lantir tum si hian a colour hi a hmanlai thin lo a, chutiang bawk chu tuna Manuna music video thar ber pawh hi ka sawisel na a ni a, ka duhthusam deuh hlakin keimah thu thuin kan edit ve leh a. Tin, a hla thu te pawh hi dah a tha nghal lo mi mawle ka tia, a hla thu te pawh hi kan dah a, hei hi Manuna hian a phal a a rem a tih anih chuan he ka edit hi he ka reaction video zawh chiah ah hian ka rawn chhunzawm nghal ang a, in lo en zui dawn nia. Hei helai hian min hmuang a HF Muanpuia Lampuia hian hetah hian a rawn sawi a, a lunglen thlak hle mai PUC Boys Hostel i rawm chhuak kha a ni a. A phuahtu H Faka aw Fungkah khua eh Fungkah khua lo ni H Faka hi leh a phuah chhan Lallai te mitthla an lo lang zut mai. A hla thu hi Manuna hian tlemin a sa dang hlek hlek a nih dawn hi a tia a hriat dan nen a in mil lo deuh hlek a ni maithei. Chuan a thi tawh ka tih kha a phuahtu hi kum 2012 December ni riat khan a lo boral tawh a ni. Chuan ngaithla dawn ang aw. A bul atangin ka plan a. Ka dawn thin che lai khum zalin mitthla ana cham reng i sak hmel maw ka thinlaian nghil ni awm thei si lo i sak hming chawt lan lai sang zual tiin lian chi sak hmel iang chawi ila min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Zawl khawtlei tir zaleng zingan i mawi hluan e a riang val tam reng hian ngaih lai en chim lo an ka nem i u ka hma ngaina bia thu ka hlan nang che. Lian chi sak hmel iang chawi ila min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Ka en chim lo lo ngai ve te ti hian bia thu di ka hlan nang che o ka thlang ber che kum tluang ru lung thai an i rem ve mai lo mo du lai sang zual. Lian chi sak hmel iang chawi ila min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Saman sam luat a awm nem le kum tluang ka thai chang lo ma la nui mawi ka sui lung dam nan bia thu di an ka min hlan ve mai ro ngai lai sang zual. Lian chi sak hmel iang chawi ila min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. A englo hi ka edit hi hian ka rawn chhun zawm anga lo en ve ula a eng hi nge tha zawk a inhriat a colour hi hmanlai ve deuh hlek se tih kha ka duh dan a ni a hei comment na lamah te in rawn ti dawn nia kei chu ka rawn inti lang tawh lo ang hei tunah pawh a fuh lo tlat tawh. Valin mitthla ana cham reng i sak hmel maw ka thin laian nghil ni awm thei si lo i sak hming chawn lan lai sang zual tiin lian chi sak hmel iang chawi la min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Zol khawt lei tir zaleng zingan i mawi hluan e ariang val tan reng hian ngai lai en chim lo an ka ne mi u ka hma ngai na bia thu ka hlan nang che lian chi sak hmel iang chawi la min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Ka en chim lo lo ngai ve te ti hian bia thu di ka hlan nang che o ka thlang ber che kum tluang ru lung thai an i rem ve mai lo mo du lai sang zual. Lian chi sak hmel iang chawi la min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai duh lai lan lai sang zual. Saman sam lua ta ôm nem le kum tluang ka thai chang lo ma la nui moi ka sui lung dam nan bia thu di an ka min hlan ve mai ro ngai lai sang zual. Lian chi sak hmel iang chawi la min sel mai bik hian ka ring lo bui zo sak hmel iang ka sak hmel a pawi em ai